South Vanlaiphai kal tur tunah hian Hrangchal kawn pengah hei upa mangaia motor chuanna ke puak tlat mai a he laiah hian ah motor kan pakua vel kan keng a tunah hian motor hei two wheeler keng nual bawk a two wheeler zingah hian Padina hi kan ah leader hei ah a squad squad leader convener ang deuh kha ania hei tlaiin kawmna hun reilo te kan nei ang a thu lo ho deuh vek a ni maw two wheeler chuan chuang. Aw a thu lo ho kan nia thu ber hi kei ka nia chu pawh thu no thu nei lo pawl ka nia. A chuti chu ngaw a thu deuh hlek a han kawm ange aw. Khatlai kan motor chhia kha enge a chhan ni ber a i hriat ke chhia kha. Ne hei a chhungah hian i chuang ve em kha hotupa? A chuang ve e. A chhunga chuang te rinna zir hi ni ve thil reng chu. A chhunga chuang te rinna chak chuan a tluang purh mai a. Keini-ah chuan Rerema te AC te ho medical ho kha an chuang a aw motor chhia pawh kha Jackson a dam mai thei emaw kan ti a mahse ro thei chiah lo a chuan te hei kan nghak ta a ni. Chu chu ni maw nula AC pumna damdawi nen a rawn chhuk. Aw a lo inring ringawt a maw Jackson a dam chi ni em a tia mahse ro ni chiah lo a khi ta khi khi an zak an awm leh si nih khi an kawm thin teh u. Medical ho chu kan han enchho hei hetlaiah hian Zaithiam ho an thu a. Hei VR hi khan kawm loh. Ngawr nakinah an ni chu an la zai dawn thu a ih chance an la nei. Zaithiam an chuang khawm a hetlai hian helai hian member satliah ho ih tangkai vak lo an awm lo awm khawm ve a nih hi lawm a hei. A hetlai tlangval reng reng ah hotupa medical in charge an ti a. Enge sir ti deuh rap zel chu maw ti hian a aw hei kan kal leh tawh dawn nia i lo like hello i lo subscribe dawn nia aw ka kawm leh thin lo mai che. Awle hei tunah hian Darzo tlangah kan awm mek a hei ah Kohhran Zaipawl te South Vanlaiphai ah kan kal dawn a tlai hian rawngbawltu TC Lalthanpuia nen kan ding a ah Zaipawl hi tun tumah hian ngatinge South Vanlaiphai hi kan tlawh chhan tih te leh ngatinge South Vanlaiphai kher hi kan thlan chhan tih te kha ani hian mi han sawi sak se. Awle ka lawm e. Ni e, Zaipawl te hi tunah hian khawi mi nge kan tih chuan kan kohhran thalai te an ni tlangpui a. An ni hi hun hrang hrangah khan missionary awmna te hmun harsa te kan lo tlawhpui tawh thin a. Chutih laiin Kohhran dang a nuam lampang te pawh han ti la a sual awm lo ve. Mi chinchang, mi hawi her han hriat hi a tulin kan hriat sak a. Tichuan, rawngbawlna kawngah te hlimna, lawmna, intawm tawn a, kawng hrang hranga inzir tawn te hi a tulin kan hria a. Kan thalai te hianin hetiang anga kohhran dang hmun hla zawk emaw pawhin in silang kohhran ngel nghet tawh sa ah hlim taka an boruak va chhim hi tha kan ti a, chu chu Kan rual awhpui a, tunah hian ruahmanna hotute hnenah thlenin hotute zarah ti hian tluang takin tun hi kan lo thleng ta a ni. Ale, a lo awm hle mai. Awle hei tunah hian Upa Tila Hlimpuia BCM Venglai Worship Committee a kan Secretary nen kan awm a. Hei Uma Hlim kum inah hian Worship Committee ang hian engtin nge hma hi kan lak a, BCM Venglai hian chet chhuah tawhna te kan lo nei em tin kan hma lakna hrang hrang kha mi an sawisak ta che. Awle ka lawm e, ni e hei kan tual chhung Kohhran Zaipawl te kan van nei hlein ka hria a. Keimahna ka hriat chinah hi chuan hetianga zaipawl han feh chhuah tak hi kan la nei ngai lem lovin ka hria a, helai bial chhungah te chuan kan zai ve lawp lawp a, hei hi kan bial tual chhung kohhran zaipawl kan nihna anga kan zin chhuah vawi khatna niin ka hria. Tichuan tun kumah hi kan hmalakna hrang hrangah hian bial atang hian bial pawn feh chhuah te hun min siam sak a, chu chu April thla ah khan electric veng BCM electric veng lunglei ah khan rawngbawlna kan nei a, tichuan chumi lovah chuan bial atang bawkin worship training tih te kha kan nei a, chu chu kan hmalakna lian tham deuh kha a ni a, tichuan tual chhunga kan hmalakna chuan hei hi tun kumah chuan a lian ber kan ti thei awm e, tunah hian hei South Vanlaiphai. Eh sikul veng BCM sikul veng kan tlawh dawn ni an ni pawn phur viau mai a eh kan program pawh hi ah kan hlut tlang khawp in kan hria kan lawm hle a ni. Umm awle e kan lawm hle mai. Awle kei pawh ka lawm e. Awle hei tunah hian BCM Venglai conductor Tlangval Muanpuia nen kan awm a hei South Vanlaiphai panin kan kal mek a ahh Muanpui tunah hian BCM Venglai hi eng nge kan dinhmun member engzat nge kan ni a tun tumah hian member engzat nge kal thei tih vel kha min han hrilh che. Umm a Kohhran Zaipawl member tak hi mi sawmriat atanga sawmkaw inkar vel hi kan nia tichuan tun tumah hianin Ah eng emaw harsatna neuh neuh avanga rawn thei lo khan awm nual a, chu mi te tel lo chuan tunah hianin hei worship committee hruaitute nen mi sawmnga leh pakua vel niin tai nge inhria chutiang vel chu kan kal thei a ni. Chuan zawhna pakhat chiah kan zawh leh duh chu hei zaipawl ang hian ah kan lo zin chhuak fo tawh nge eng nge rawngbawlna zaipawl ang zawhna kan neih thin a kha min han sawisak zuai zuai theih chuan. A kohhran zaipawl ang hian eh hemi keimahni kohhran tual chhung kohhran Program ang hi chuan kan zin chhuah hi a la zing lo khawp mai a, hemi MTKP eng nge program leh a thil dang hrang hrang a program bik eng emaw a kan tih a ni loh hi chuan keimahni pual taka kan zin chhuah hi keimah tak pawh hian ka vawi khat hriatna a ni deuhin ka hria a, chumi lohah chuan hmun danga kan han chhuah zeuh zeuh hemi khawchhung tih vel worship committee na kan tih hi a ni deuh mai. Awle, kan lawm e tluang takin in kal zel dawn nia. Yes, awle. Awle hei tunah hian ka bulah nula Tetei hnamte kan zaipawl member active em em mai ding a. Hei Tete tunah South Vanlaiphaiah kan zin dawn a, hei kohhran ang te pawn a hmalakna awm zen zen lo ni a. Ih i ngaihdan hrim hrim ka hre duh a, kohhran zaipawla tel hlutna leh zaipawl anga i experience tawh enge nangmah a hlawkna i neih tih ang chi te kha mi han hrilh zuai zuai theih chuan. Kohhran Zaipawla ka tel ve tan tir atangin tun tum hi a vawikhatna niin ka hria hlu ka ti hle mai a, Zaipawl inpawhna tan hianin zin ho te hi a tangkai em em a, hei keimah experience atang pawhin tunah te pawh kan hmu nghalin ka hria kan in pawh em em a, hei tunah pawh hun nuam tak dar Zotlangah te kan hmang a, a lawmawm ka ti em em a, rawngbawlna nung tak te pawh kan nei thei zelin a rinawm hetianga Zaipawl member te kan in pawh tlan chuan tin music Worship and Music Committee Worship Committee tiraw Worship Committee te pawh hianin la chhunzawm zel se nakumah te pawh kal leh zel ang u hmun dang aia hla deuh te pawh nih chu. Awle kan lawm e. Tuna inhma lo ding hi Upa Ar Lalrinliana, BCM Sikul Veng Kohhran Secretary ka ni a, vawiin tlai lamah kan tawngtaina hlawhtlinna te Pathianin min chantir a, BCM Venglai Lunglei Worship lama kan rawngbawlpui te member 59 an ti maw? Aw, 54 te hmel kan han hmuh hi BCM School veng Kohhran chuan kan lo lawm cheu a, chibai kan lo buk nawn leh cheu ni. Kum tir lam deuh han kan han indawr a, kan inbia a, in rawn kal tur hi kan lawm hle mai a. Kumin chhungah hian kan van nei em em mai a, ah. Min tlawhtu hi kan nei zeuh zeuh a, kumin atan chuan nangni hi a hnuhnung ber te pawhin ni tawh mai awm ang aw tih tur a ni a, hmachhawp kan nei ta vak lo va. Lalpa kan Pathian min hmangaih em em tu, i zahngaihna leh i thatna te chu kan chungah ni angin i entir zel a. Venglai Baptist Kohhran te nena rawn kan bawl ho theihna turin ruahmanna nangin min siam sak a, a hlawhtlin theihna turin kan i tanpuina kan dil thin a. Tichuan vawiinah la. Aw hei tunah hian BCM sikul veng ah South Vanlaiphai kohhran hruaitute nen kan thu a hei kohhran secretary leh kohhran chairman ah hun tawi te kan han ah inkawm lawk ang a. Kan Kohhran Secretary hi kan zawt hmasa anga hei hetlai BCM ah sikul veng Kohhran dinhmun tlangpui kha anin min han hrilh se Kohhran member engzat nge an nih te leh ah fellowship hrang hrang Kohhran dinhmun tlangpui kha eh kan Kohhran Secretary hi kan zawt hmasa ange. Aw a lo awm e. BCM sikul veng Kohhran hi tun kan dinhmunah hian Member hi 603 chiah chiahin ka inchhal a, hengah hian a temporary member kan tih hi mi 22 vel kan nei a, tichuan thalai member hi 180 bawr vel kan awm a, chuan BKHP member hi 130 vel a ni a, KNP hi 115 vel an in report a. Chuan BMP erawh hi chu 75 bawr vel kan nia chu chu kan dinhmun a tin upa hi ah pariat kan awm a tin rawngbawltu 14 an ni a chu chu tuna BCM sikul veng kohhran ah member dinhmun tlangpui chu a ni deuh e. Aw e kohhran lian pangai tak an ni a hei biakin tual nuam tak mai an nei a kohhran chairman hi kan zawt ve leng a ihh hei he BCM sikul venga hi engtikah nge din a nia helai biakin te hi hei mawi tak mai in lo nei ut mai a helai te hi in sak dan te pawh kha hriat a chak awm a tin kohhran hmalakna chi hrang hrang a kha ahh a tul dan ang in min han hrilh se. Aw a lawmawm e. Hei keini BCM sikul veng biakin hi kan sak tan kum hi 2005 kha a ni a. Tichuan hemi kan biakin han sak chhoh meknaah hian building committee te din niin chutiang chuan kan han kal chho zel a, kan peih khat ve ta deuh e kan tih Tawh hnu 2011 ah khan hawnna kan nei ta a, tah chuan min rawn hawn sak turin Rev. H. Lian Ngaia kan chah a, kan sawmna min rawn tihhlawh tin sakin ani chuan min rawn hawn sak ta a, kan lawm hle mai a. Tichuan chumi hnuah chuan hei a tukverh te kha darthlalang pangngai leh Thing siam chawp tukverh te kha chokut te kha la nih vek avang khan mahni lawk khan chumi chu kan han thlak ve leh ta a, ih steel ang chi khan chu chu tunah hian kan peih fel ve leh chiah a, e tunah chuanin Pathian khawngaihna zarah Hei kan peih fel thawkhat ta a, amaherawh chu a hma lampanga pawh hi han bei leh te kan han tum deuh a, hei hi chu nakum lam atana i ti tawh rih mai ang u, kuminah chuan sum kan seng ve nual tawh si a, hei hi chu nakum lama tih atana i khek tawh mai ang u te kan ti a, tunah hian hei a tual vel te leh Heng laia Centenary Hall te a chung leh hnuai neiin kan han din chho ve a, tin chu bakah choka te hi a room hnih ang zen zawn te chuan kan han buatsaih ve bawk a, tichuan room khat phei hi chu camping te kan kohhran ina kan han neih te hian speaker leh team ho te Riah nanah te kan hmang thin a, chutiang chuan Centenary Hall te hi kan tam deuh dan a zirin a chung leh hnuai te hi mipa leh hmeichhia han riah nanah te kan hmang thin a, tichuan Sunday Sikul kai nanah te pawh kan hmang tangkai hle a, hei tuna kan han inkawmna taka pawh hi mahni lawka kan han Sak zawh ve leh kan han peih fel ve leh te kha a ni a, hemi ah pawh hian hei committee hall te kan han ti a, committee nana kan hmang tangkai hle mai a, ah kan lawm ve khawp mai a tunah hian khulai kan choka ah hmun bul te ah khuan Christmas kum thar ni khua ah sa han channa tura hi a la Beitham deuh e tiin BMP lam ten zauh te an han sawi a, chungte chu Kohhran Committee in kan ngaihtuah a, kan rem tihsak angin tunah khuan peihfel a ni ve leh ta a. Hei kan lawm ve khawp mai. Awle ka tih zawng kha ni phawt teh se. Aw hei hetah biakin mawi leh changtlung tak mai bakah kha hall chi hrang hrang te a hnuai lamah te lo awm ah neuh neuh kha a nia helaiah ah kohhran changtlung tak an lo awm a hei kan han hriat dan deuh chuan a biakin hma lampang design a te pawh hi kan kohhran upa kut chhuak te pawh kha a ni deuh khan kan han hria a khalaiah kha. Ih, a lo ni reng em ni? Helai te hian kut hnu te lo nei ve em ini hian? Aw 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 ni tak i khalai kha ka han sawi hmaih palh a ni. Aw upa ti Lalhlimpuia kha ih min rawn design sak tur khan Kohhran Committee in ih kan rel a, kan rel angin an intlawm ngai takin min rawn tihsak vek a. Hei tunah hian Kan biakin hma te pawh mawi taka han chei te a han ni te hi kan lawm leh zual viau a ni. Tunah hian hei thla han lakpui vel nan te pawh a nuam ve tawh khawp in kan hria a, chutiang ang chuan thla lakpui tu te pawh kan kat ve nuk tawh a ni. A lawmawm e. Aw tikhan Kohhran dinhmun tlangpui te kan han hria a, Ih secretary hi zawhna pakhat chiah kan zawt leh ang a hetlai ah South Vanlaiphai bial kan ti dawn nge hetlai khua ah hian Baptist kohhran dinhmun hrim hrim a te pawh kha hriat a chak awm a sikul veng bakah hian ah kohhran engzat nge hemi khua ah hian awm a ih kan dinhmun tlangpuiah kha a vaia a detail lutuk a kan sawi thei lo nih pawn a tlangpuiah kha ih min han hrilh ve leh se. Awle. Satvalai phai khaw chhungah hian BCM biakin hi panga kan awm a. Saw lamah hla ber an awt lamah sawn Satvalai phai tih a awm a. Anni saw member an tam ber a, khami khaw chhungah chuan member 700 chuang hlek an ni a. Tichuan a piah helai hnai deuhah hian Bethel an awm a, anni khu member zan tling lo deuh hlek a chu a ni a. Tichuan Vengpui. An ti a, Vengpuiah sawn member 300 tling lo deuh 200 chuang hlek sawn an awm a, tichuan Aerial Kohhran nei leh a, chu chu member chutiang bawr vel tho 200 leh tih bawr vel sawn niin a lang a. Chung vel chu Vanlaiphai khaw chhunga BCM ah chuan a ni a, tin Presbyterian biakin pakhat an awm a, ni pawh khi member an tlem khawp mai a, za pawh an tling meuh lo va. Tin, UPC hi member 30 bawr vel an awm a, chu chu hemi Valaiphai khaw chhunga Kohhran dinhmun tlangpui chu a ni. E, hei BCM hmunpui tak tak a ni a, hemi khua hrim hrim hi a nuam a, hetlai Kohhran pawh min lo dawngsawng tha hle inchungah lawmthu kan sawi leh tak meuh a ni e, kan thinlung takin BCM Venglai Worship Committee hmingin inchungah lawmthu kan sawi tak meuh e. Aw, kheni pawh kan lawm e. A lo thleng mek a ni, inpeih thuai ru. Mi tin reng te hei hi chhun rawh se. A ropui dawn mang e Lalpa ni chu. Rintu zawng te chhan damna tur chu a lo thleng mek a ni, inpeih thuai ru. Mi tin reng te hei hi chu thaw se, tunlai thil awm sia. Awle hei, ka bulah hianin rawngbawltu ramte a awm a kan worship treasurer kha a ni a, a thlen in chungchang te ah zawhna tawi te ka han zawt dawn a ni. Awle, ah u ramte i thlen in te a nuam em an duat che em? E a nuam lutuk a, min bual lo chauh va, ah tlangval pumpa inbual em chu kan tia. Ah chawhmeh lah chu lui lam sa nen, thlawk thei nen, lei a cheng chi nen, bawk vak a kal nen, chutiang chu kan ni rup mai. Kan puar hei dul a kiar leh vek tawh mai, in diet pawn awmzia awm leh tawh lo. Ah hun tha tak min pe a, lawmthu kan sawi e. E ka lawm e keipawh. Awle hei, tunah hianin ka bulah hianin kan assistant conductor tlangval Mahriata a ding ve leh a, ani pawh hi enge a thlen in chungchang te kan zawh leh dawn. Awle tlangval Mahriata, i thlen in te nuam em an duat che em? He khai kan lawm e hei, thlen in kan nei fuh ber in ka hria a, min han duat khawp a chaw min barh lo chauh a, min hmunah min rawn pe lo chauh a ni. Ani tun enge in thlen? Ruat ka dawn eng an thleng a, Ruat lian an nizanah thleng kan a. hmu a, a mang a chhe khawp mai khum atangin mi tlawh thla. Ehe, chu chu thil ni thei kha ania nia nangni unau hi in inkawm ngei viau mai a ni. Chaw te in ei puar tha ngam maw? Chaw chu kan ei puar, ruat taka duat hian chawi siakah min chaw mahse tun thlengin min la tluk thei lo ni. A nih leh a mi vanlai phai hrim hrim ai hi eng nge i hmuh dan nuam te tim tu hma te in lo kal tawh thin em? Sa vanlai phai hi rawngbâwl tak hian ka la kal lo a, amaherawhchu ah hna thil avang te hi chuanin ka kal zing ve tawh a. Mizoram khaw nuam ber top three thlang dawn ila top three a lan ka ring. Ni e Salva, hei tunah tak phei chuan hei boruak hi a nuam viau mai a Salva vanlai phai hi enge lumi tih nge vawt te tih nge nuam tawk ka ti viau. E hei bak bak a nuam em lo AC hlang a nih hi current ngai lo AC a nia boruak hi. Awle a lawm em e hun tha min pek avangin kan lawm e. Awle hei tunah hianin nula VR leh nula Kuri te ka bul an thu a, ani hi an thleng dun niin ka hria dik em in thleng dun em? Umm dik e. Ahh ani a nuam em zanah te nizan lampangah te in mutui thei em? Nuam rap thla mutui lutuk. Umm ani enge chawhmeh ah te an lo hmehpui cheu in thlen in te chuan. Ka sawi ang. Aw tu zawk enge sawi dawn? Arsa arsa leh vawksa leh bawngsa leh sangha kan hmeh a, a bak zawng nen khan a za vaiin chawhmeh 11 kan nei. Ehe. A nih in mu dun nge khum hrangah in mu nge engtin nge in mut dan? Kan mu dun. In mu dun a e. Tunge mang chhe zawk chu? Kan mang chhe lo ve ve. Aw. Kan chhe lo. A lo a ni hi kan soloist te pahnih khan a ni a hei zaithiam pahnih an ni a hei a lawmawm khawp mai hun tha min pe a kan lawm khawp mai. Keini pawh kan lawm e. Awle. Awle ka ka bulah hian tlangval din a a awm a a ni hi hemi Salva Laiphai khua hi a ni a amaherawh chu ah lunglei veng lai lama rawn awm ta kha a ni a a ni. Awle Salva Laiphai hi khaw nuam tak a ni a eng emaw ni mi lo zin tawn ta se tourist ah lo kal tawn ta se khawi khawi la nge lo tlawh tura i kawh hmuh ang lo tourist lo kal tawn ta se. A hmasa berah chuan thusawi ten ngaihthlak paih chuan Pu Saikhuma thlan hi a pawimawh em em a kha kha tlawh hmasa se chuan kha vawiina kan kalna te tlang nuam te forest te a awm a chuanin ah South Vanlaphaia kan kal ro ro chuan sawt lam sangau lamah Pu Chawngkhupa tawngtai tlang te kha hun neih chuan a nuam em em a ni. Umm awle kha kan lo hriat a thlir tu ten South Vanlaiphai lama kan kal a kan hman a nih chuanin tuna tlangval din a sawi ang khanin khang hun khang hmun a sawi te kha Kan lo tawh theih chuanin hun hmun nuam tak ka ni tih kha kan lo hrelhawm dawn a ni. Awle, tlangval dina chungah lawmthu kan sawi e. Lawm e kei pawh. Tunah kan lo haw dawn ta a, kan kal kawngah te tluang taka kan kal theih nan min thlahna tawngtai nei turin nakinah Pu Mapuia kha ka sawm dawn a, rawngbawltu kha awm em? E awm chuan ka sawm dawn a, hei kan kal kawngah hianin i kawng tluang taka kan kal theihna tur hian fimkhur ngai ve a inhria a, Tlan chak lutuk lo turin kan duh cheu a, tichuan a fa lutuk a kal tur lo kal lo tur leh hnung lampangah pawh hnufual lutuk lo tur khan in speed kha tha takin lo maintain ula. Vawiin leh zah in hun thleng mai pawh a Lalpa, i tlansa i hmangaih te. Kohhran hote min enkawl leh min hruaina leh i malsawmna min dawn tir zawng zawng avangin a tharin lawmthu kan hrilh leh che a ni. Chuan hei PC.